motor in soi lop chunga chuan diesel chuan chuan chu mithiam berin na pum beta ninga point remile dan si chu a thei to ka hitin alo kuang ko ve boka thom nei lo turin atimol mola chutia rei fe an motor in soi hu chuam a in soi na lo tiala ti chuan motor in soi chu a re filta nima sila a re fil chau ti chuan an motor chung chu kut lian takina khuang chu mang mai hian eng thile mun hian aron chum rile ta bur mai le a chum na la piang mai chu akwar dok zel mai thithovu vu kara chuan motor chung chu ari dot reng maya aron chum tu la chu a thori hu mai boka a thori ringot ko chu ara pum kher mai thori em mai hi motor chunga chuan aron nam lut ka huama mei cheu phei chuan mule mal reng nei ko nan si phei chu mi kilovin athidam ta hiala dj ta ve thi ro chu thin rim nei na khata motor tanga chu loka han sa som vek mei chu adua ma se chuani le a thian dang te chuam a chuan phal don lo chiang na samai si a chut huna chuan a hachang thial bapa ain se ru na sakher mai reivak lova chuan an motor chung ri chu are ta a nima sila diesel ti lo chu tu ma mingam an lom chuang lo diesel chuan thoka han lahak maya chu vele an chuan a motor hnung lam chu ain choi kang le ta vu mai le chu ta ain ngat chora ain choi kang le ta vu mai ain ngat le chora ain choi kang le ta vu mai chu tiang reng chuan an motor chu asua sam le ta a chu ta jet chuan diesel chuan an motor suwa sam tu chu sapuye mo engram sai mama ani lo ti a chiang tange mai aril ru po aboi ve tamap mai le alau pe chu alau hau lova ma se engtia hantia an ma sam chi nge ni ta ang ti angai tu aboi le a voinga voi ruk ve lai mai chutia an motor in vot lop nu chuan are vele tamaya are tavung mai chuani chu tabri chuak ngam si lo hiam diesel ta oma chuan tap khur loka rin po abang bi reng lo nan si pe chu mithiang chawani to thoma re vung nu chuan an motor malama aron rapri phei ta ruak mai le diesel ta chuan achem teken chu ahum het sawa aril ru in mai vai te eng po ni la nuam satak chuan yom bi khak lowang atil ru wanga ma se van nei thak main akal pe hlau mai diesel chuan motor light chu on chaker maya a thei to pin han ban nuwaka ma se aban phalo chi si an mei chen al rem vek to mailing chau to na lam chu panin an ma ni ron beitu ram samak pui mai chu ta chuan awading ta zuar maya mihring pian ji ang chi pumro lian le rol em mai ban sei zuar mai hi alo ni a sambuk le sei zuar mai chu awai huang maya mi pa nge ni hi sia ti ko fiat har sa takani mihring ani le ni lo ko riat thei ni lo tum no eng ma in bel lova ser ani le ni lo ko eng ma hu ti chutia an mei chem na la eng phet chana chiang lo roya lang thei chak chuani a chutia atak saruang am le apian zia an ran thei ta ga chuan dj ta meu po azam ve le mana ninga chuan zon sap hian karei le a han ti thop sak maya remi chu hui chuak ngam lovin ninga oma chuan a mai phum bo veka chuani chuan ngam le ngam lo hian oran hoi chuak chu an tum ve a nima sila dj chuam en lovang ti in alo pum bet nga wata chu samak zet mai chu a hui vuala dj te me chen na tak chuan a thu kaluau mai bung buvu hian mailing chu a chem wam huama a mailing chem wam ma saka piang mai chu a mom ta zo mai boka aka thlen chi chuan a rihal sor zela ara bung nge mai
diesel chuan rồi sắp hiam tuyang chu alo ti sap a chu vele diesel tong chu hria ni nge turani diesel te lama chuan aron hoi phei huta mun em mai hian diesel te chuan na motor chu aron thlek phei le ta veng maya minga hlau lu chu alo ip choya a khur chelo chau ani ta rei ngial thlek nu chuan a bei dung ne ni mailing chem lama buk chuan atuan le athua adu to ka i nu chuan a mailing chem vom cha chu a thai dak ta chum maya ami thak thlengin a thai dara adu to ka aswa sam le hu chuam a thei to paring a autial tarwan ron maya ngo chunga chuan a o chu a khok rum vuma a om chu min arap thak theyang ber chuam au khok le ru mai arap thak kher mai ti chuan man ho lo futhanin ain cha sim ta a diesel te umna thang lam kongpo reng lo na chuan ain pal thata buana mauro le che rop te chu apal tiak ri ruapa a thlen chin chu hriat ngei mai ra le lam a thlen thleng chuan au khok ruwa au chu a zoi tiala a topa chuan an hre phak talowa rei ngel mai chu ngoi thap hian an thu fara rei fe nuwa chuan diesel chu aron tho chuak hala chuani a kuan chu thla in asana chu an bi zawa jinglam darli le chan ve chi alo ni a in thaim thian pa han ti a mingai ro chuan an chan mai ngai na po hrelo a thin lunga hlauna le mang an na chuan ala kian san miau lo wagin diesel chuan chuani sam chu a chul sak hawa akal to engma a hlom to love han ti a minga chuam avan rap thlak ngai vele kan thi lo kha karing reng lo sin aron ti chuak phong maya chuani chuan diesel ta akona chutle min han thla dul dewa diesel ta chuan motor light chu han met eng hal tuaya chu vele chuani chuam ti thimro ayan chuan lo kal ang alo ti chula diesel ta po chuam ati thim vele ngal maya achim teken po chu ada thole ta ngal boka chuani chuan diesel ta han ti a diesel ta chuan o enge ne lo ti vata chuani chuan ka zuin ka hria ti ta heu mai diesel ta chu anui chuak hoka izung mo zuni se ti na mi iwan lau om ve diesel ta chu anui kura chuani la chu ta anui treu mai bok o ka zungin ka hria ka zun lai po ka hremi lo ma se hei a hnom vek ti pa chuam chuani chu a in dap sata diesel ta nui za chu a in sum ngara apoi hle nem poi ti reng chu khowar hun a in thlak mai don nia alo ti a an hnung lama tang chuan remi chuam lo chi ni reng em ni khatiang alo ti kor ve dara he nang po chu zuni chelo he ya hu dur mai a han ti chuan remi chuan engei ron dap kher alo ti vin lara minga chu za em mai hian anui chuak ta hoka enge nui zat thlak vaka thinrim trewa ti tan pa chuan minga kap chu adap sak ve tarok roka hei nang poi che ve tho hi o hei a hnom ve chup tho ati ta lai mai minga chuan lawin dan zar pa hian ka che lo lo ti chul boka enga tinge hnom chu ap si an ti le a diesel ta nui zalu tuk chu pumna ur kopin anui takia ki amaya chuani po diesel ta oma maila phum ka chungchuam nui ringam si lavin alo nui ve vara khoi mo nang po hi alo hnum ve chuap lo mo zoite a hanti sap pa hian diesel ta ke kor kap chu han dap sak ve de a nui hok pa hian diesel ta chuam teulo mai ki chu zun che rual kan to hlei nem alo ti a nan si po hi che ve hrim thawang kan khoi sak ve chin ti pa chuan remi chuam nan si engma hrilawa le reng chu adap sak ve ta noka oi he nu poi zuna che na salu tuk ringo ati ta chul mai injuna lo chuak hlom hle ni mo ti pa in diesel ta chu anui hoka chuani chuam diesel ta na ka si sok pa chuan chual view su o han ti a ama la chu anui vara remi chuan
kha mihring pa po khan a che ve hrimang thian nu chiang deuh khan han dap sak ve te lo ti le hlaya mai maya khatiang mai maya mi pain zun kan che ti ring reng emoni le DJ te chuan lo ti a remi chuan ka oi bi khlot lo thian nu chiang deuh khan dap sak te a che ve em ang han ti a chuani chuan ka dap to a ani chuin sum thei dewa niang han ti a remi chuan dable ro chiang deuh khan dap sak ro ka oi bik lo hrim ati le hlaya ani kan dap thaleng o kei po tlem tal chu che karing ve thosin male han ti a DJ te chuan khai min ti zau thau don alo ti fiam tu a ama la chu anui hok a chuani chuan itirap thla ke a hetiang hlom lu tukkar lo zau thau thei de chu ti a anui ve hok a remilam chu enin azung ve lo niang thian nu han ti a idap thangam lo mai ni chu remi chuan ala ti ta fana enge mo zun che tura min ngai ve ngot reng le o hei ya khoi kim vekalom DJ te chuan alo ti a minga chu alo nui ve vura an zun che rengot an ngai tua atalangin an hlau na le an mang an na po chu abo de duak ka ama a an hlau zia le an mang an zia ngai tu phei chuan a oi om lo lek hial zo kani DJ te chuan motor chu an ti eng le a chuani point alo khap ta em lova nui var chung hiam zunin lo che lawang ti hlom hle mai han ti a remi chuan eng wangot chuan mo min musit viau su o thian nun na dap that ngam lo wang mai chakhan atile hlaka zum ta chu lo che vek lo la chuan lo hlum lo chau nu loka ti hian kan nui le ngal top nang le DJ ta chuan han ti a remi chuan i chemai ni chuwa alo ti hlaka DJ ta nui chu azale ta em maya iwan sual tak em ve o local ro thian nu dap du nang ka dap thadu lo mai lo ma za ka hlawa chu ti tak min han mu sit chu le kan dap ve tak nge o ti le DJ ta kap zen sak chu arwal ta ngala DJ ta chuan lo in dan pa in anui khur chara remi chuan o dap ro alo ti a alo phur ngang mai khoimo lok pona son zel ka vazulok te ang motor chung hi eng ti dan nge moni a hing hmur mai anti fiam le zak phei chu remi le chuani huat to katling ngang mai DJ ta chu anui wara chuani chuan a chum taya tlom ka tlom ani le hing le lo arim tuilu tuklat DJ ta chuan han ti a minga te thutna lam chu avahei le ta nan si chu rem lo hian alo la let ngat maya remi chu kak thei ang per hian alo thu on duai boka mingala chu abopolo ko khet chip chai loisi a DJ ta nui za chu in sum rama mingala chu zawak lo chung hian alo nui ru renga remi chuam DJ ta lo le hoi nui za in sum tak mel chu enin baklak hian hoi po lo hoi su lo ti a ama la chu anui za a DJ ta chuam in zunala chu ahlom mel ti pa in a hoi le ngal tuaya churngot po chu remi run tok atling em mai si thu tak deuh hlek hian thian pa nan si kha enge an a kai to thengem DJ ta chuan han ti le a mingale remi chuan nan si ni ko thilova chu ti hartumin an beita a reife an be nu chuan nan si chu aron seta triala chuta fi avak lo hian aron menga ti chuan aron har chun zom ve ngal mai boka aron har chu arwal chuan aron meng phok na sakher mai ka hlau lutuk aron te chuak lol maya hlau su eng ma lo mom to lo ve kalbo de to lom eng ma hlau tur om to lo an lo ti mola nan si chu a hoi a de che a angai na hria lo mel takhian DJ te ho chu a tle kul vaka khoya nge om tak kan la damelo tuma kan thin ange han ti he ho a nan si lom lutuk chu ata nui ta chiam maya remi po lung che si lombok si in an tra nui dun tangeng maya nan si lom lutuk chuam soitur po a hrelo mingala lombok si hril hai devin alo thungoi ve rengota remi le nan si chu a in pom vonga an lung a che du nge mai DJ ta le chuani chu mingate thutna lam hoi chuan an ron in hera DJ ta chuan nui var chung hiam khanan si thamo ilo har le hlau chu kan lom hle mai enge mu mangai mu alo ti fiama
chuan po lawm awangin a hnu ka ulh teuh mai nan si chuan oi ka hlau zia kha engtin nge kompo ka hrelo ka thi ni berin ka hria alo ti a DJ ta chuan han fiam chun zom le chu achak dewa e khai ni zan chu kan mutui tlang hlom bok aniang zun in reng kan nei nai hlom mai an ti le zawa nan si chuan angai na hriat lo mel takhian chu nge om zia in mu hi hlomamo alo ti le tha a DJ ta chuan nui kur chung hiam mu hi lang chu mole han ti a minga po ar nui phu thota chu vele nan si chu rang mang khengin a in dap wata o oi ni lo ka du thailo zun ka chemi ni lo ati ta chul mai DJ ta chu anui khur chara minga chuan kami zona tak khan tui kan ti bopala chu wang lom lo ti thua ya nan si chuan oi chi si lo ma se oi du si ngai ngam bok si lo chu a ham hai phili boi em maya a han in dap non le thina an nim la chuan zun hing rim chi chu nam si ni lo zun ka che chiang mai oi ha ka zak ke chu engtin nge ka ti ta kang ka van zak tak miala ama la chu avirsek maya ain thiam lo tak zet ani an vai chuan an nui tha loma DJ ta chuan kha in thlathung bik reng su ti pa in remi chu an mel rala remi lo meng sala tun mai a mu chuan le lam hoin anui dir chara a holo tuk tian nu nakina ka in thlak vek don nia remi na lo ti ve ta ka chuan an nui zo ta veka nan sin thiam lo mel po aziam ta deu DJ ta chuan motor light chu an ti thima khuwa po alo war chiang der to a DJ ta chu motor chung tangin a chuak ngala zan lama an mi khwal chul hnul chu ain kwal dana an motor chung an hu me chuan makati in arab ve hiala tlema chung lama tang chuan aron khai chuak vek lo chau hi alo ni a an me chem na mun te chu avakal kwal le thuaka vut chunga ke hniak lo lang chu alian ngang mai ma se aketang hniak ke ro om reng lo chu amakati a mihring zong ilo ni lo top hi ati chuak sapa minga po kar tang chuan lo chuak ve thuaya DJ ta kun ngar chu engthil ngei mu thian pa arom ti a DJ ta chuan alo ko mu ve thuaya minga na han mu ve chuan a chek tlaka me cheurin mu ve ma chuan DJ ta chuan a thai re ta veka minga chu kar lama chuan le thuaya an kar chung lo khuar kel kul mai mu chuam DJ ta omna lama bok let pheile in DJ ta bula chuan zoi sapian kan lo wathi teu em han ti a DJ ta chuan niamule lo ti sam ta hlau thar le nge mai kai thian pa hun to lo mi pai ni kha ti in DJ ta chuan han changa he mun hi chu asan watang u mi pa ka ni le ni lo po hi ka chiang to lo han ti chuan DJ ta chu alo nui suka ti te avot mai mi che mang khang laya thing noi le mau ro kha han la khom la in ailum le phot mai teang ka khur bo mai DJ ta na ti pa chuam minga chuan thing ro le mau ro dak noi chu achar khom mola DJ ta chuan me chu anun le ta a ka chunga chuan me cheu chu ain thlak miala kan thi lo hi ka ring mi alawasin nan si chuan aron ti chuaka chuan chuan fiam thu hian nang te chui thireng alom i thia kan kai thole che ni kha lo ti wata nan si bok chuam in hlau ve mi alo mi a han ti le ha a are mi chuan oi hlau te reng mai nang te chu ni kho thela vini chara a hlom zia po i ve man zo ka mi alo ti bowa oi ka hlau lo viringa mo ka hlau lu tuk wanga khati om kha kani tin hre na nge in mol hlom le lu tuk mai alo ti ve hlai ya chuan chuam thi hen don chuan lo chuan hlawa piang in thidang zia theila anuam phia nang karing thi dan thei bok si lo bok si rom zia le mang an thlak zia kha i thelo ni kha alo ti ve thunga dik chia ni zan phei kha chuan thi dai kha ka cha ka sin o remi chuan atia he ke hi ka ke korte ha thla ka mu zo mi alo engtin nge ka ti don nan si chuan aron ti chuaka ivan ho thei tak iking lo mi a remi chuan alo ti wata keng ka keng chiang lutuk nan si chuan alo ti vin lara
ani chuan zong ngun ro I mulo mai niang tu man kan ru lo ni o remi chuan a han ti a chuan ni chuan oi ke chu in bol ka chak to e a han ti wanga nan si chuan ke deuh ko ui vung to in ka hria alo ti ve vata remi chuan ke po ka hing hur to in ka hria alo ti ve boka an vai chuan an nui kor hloma khati zong kha bunga chu alo ni le ta a bung rukna lo ngai chang le theu don nia